bung ni na dinga zin kong asana an ena dar nga alo pel shet to a tho chuang lovina in ngai to leta amu manga zwali mulo chu makati hle azin hoa in nei tur angin ngai to a alom kher mai ma se zwali chu anupuye ta na da min ngam chia lo neya asom khan zwali khan o e a ye ti poina chang lova angoi mai kha ani a asoi zakani ringin adua angai saka azot zui talo kha a in chir hle ani zin turani awangin na tho thuaya a in siam sok soka azin pui tura thian pa chuan motor po alo biak filba ka in phurdan turti an soi fel vek to a thian pa nen chuan fensidil bur te chu film khur takin motor jeep chunga chuan a bom in an rema chumi chunga chuan an puan tho an da a champhai chwa san chu sumdong ani awangin na tul si a dinga chuan a she hle zwali te khwa ani ba ka le khazira alo khosak shep to na ani awangin na ngai na a chenrol te po anein chung khat laina te po anei nuala sumdong a bung roman hlau man nei thina wangin thlenna na chung te le a thian tha te in pan ngam lo chawani chutianga zin thina ni awang chuan thlenna bik hotel ti a soi thei chi asi lo ma se hotel anga chei bola oma chuta chuan mitlem te angai de uhli ran thleng thina ni zingdaru ka an chuak mana veng thlang thla aphai kong vela chuan an latlan film khur hle maya phai chin an thleng thuaya mizoram kongil thui beran zo ta a kongkama phai nei pushang kya wate phai chu dinga chuan a hrechiang to hle a zwali chu an phai vela chuan lo om se in hmu ila ati hle a ma se a om don lo ti a hrechiang hle amit thla in zwali chu a hmu renga an phai zon vela an tlan lai te chuan an in chartan dan te kha amit thla a aron lang zuta khai an tlan lai chuan borua ka vot nuam tok che a driver la chuan zwali te phai zona chuan muang bik chuang lovin a phur ding ril ro she lovin atlan tlang pui zar zela dinga chuan zwali chu nei theilo palin midangin lo nei palta ang se helai vela akala piang hian aril ro an azok zelang ti a shemai zotlang veng tlan pelin ruan tlang kho chunga an lut chawa kholulama tlan chho zelin chho hlirin khwa an tlan pela khochunga tang chuan kongpo chu enge monua chuan alo pheile ta a mual ko yan thlen chuan thingpuian in zoka an tlan le zela mual koi pel hnu rei vak lova bong rual ka yan tok ta a konga chep si a motor tan kal ngai na ombi khek lo kong sir zawla ya an dinga bong zanu fa zet mai chu an lo tam khopa rin ai rei ma an dinga ni bong then khat chuan motor an hlawa an bel shu a then khatin motor chu an hnim duk bok bong pu po mi som chuang zet an ni a then khat chuan ke kortlon an ha a then khat chuan kol pon fen lungji an feng bong rolin an kalpet lai chuan bong kai atanga insiam lian ta vanlal thanga chanchin mi soi thin chu dinga chuan a hre chuak zoka vanlal thanga chuan kumsang khat zakwa somsari pahni vel khan kol lama tangin bong pahni emolek hi hral turin mizoram a kai thachina chuti lai chuan kumsom limi vel ani chutia abong kai ve thin chu papakhat hian ti thamdeu bong ron kai thin la thatur ati zawa vanlal thanga chu ai ngai to hara bong tam thamdeu kai dan tura ngai to chanta a mithen khat soi dan chuan vanlal thanga chuan suma tuak ta a sangkhat zakwa somsari panga somsari paruk vel khan falam township namzol rama opiam aching ta vakani oma chu opiam china tang chuan chiat sing thum vel aleya ti chuan bong churual thamdewina kai theita ani hetia sangkhat zakwa somriat pali april tha a dingan bar marama zina tumlai vel hi chuan vanlal thanga chuan chiat noi nga vel ani to an ring ani kolpuya in lian vak lo le tuma in nei tu te chuan poisa ane an ring vak lo nge ni an chu kha vak lo ni te nan soi barma bong lo khar sak thin tu te zinga lar tak pakhat chu vaphai khwa ami pulal khosiama ani ama chu le khazir sang po ani lo ma se sumdon lam chu thiam takani a aril ruwa chakin chiar kop lam le thil han chhut lam te chu ne takani vaphai khwa a chuan a hausak beran ring hial heng hun lai hi chuan bong thau thatak pakhat hian cheng sang ni hi aman ngei china pusiama hian arwalin bong zate poisa petlak ngal thakin na lo khar sak thei china ni chunga bong khar sa te chu a hnuai mi ten aizol thak thing venga an ezen hne na an zu pe chhong le china
ama pusia matak hi chuan khua a chhuasan ngai me ulo ni in an soi sangkhat zakwa somriat pali malam zong kha chuan bong kai tu te hian va phai an panding ngal nal thina ma se sangkhat zakwa somriat pali kumtir lama tang chuan bong pu te chuan champhai an pan tama ma zok kalimio atangin champhai chu chomakal er or lain va phai ai chuan lama se to deuh zokin bong an shal theita a tin bong cher deuh le thau vak lo te po kai zui zel chi lo te alo oma chung te chu vul thau dewata ni mo champhai khomun nge ya sera ta ni mo alo leidu te anom thina hi khwa alo pui tham to wang ani hetiang ani awang hian dinga te jin po chuan kalkonga bong an to pha a an din rei pha hle renga bong pu te po anin thlashung hle bong awanga dar kar chan ve don lai an din hnu chuan dinga te chu an tlan le ta chara melbuk an thlen chuan alama de una in kholo la om le tur nai ber ri khodara cholam ai ti in order hotel pakhata chuan ordera chumi te chuan voksare pan lo nei hlau mai boka tui takin chuan ei pha ani melbuk in somli vel ani a order hotel po indang ang tho achung di abang dap chen khata chuat thingphel chen khata chuat dap ani a ma se India le Burma injina sumdon na kongpoi mo takani awangin an khwa chu alun hle a khochunga chuan khotwal mi le mi khwalan in zat de unok reng thin chozora eizona chi ti an hria ta wanga cho zuar an ni a ma se kongpui dunga ni velova an signboard an tar angin order chopangai de uvekani melbuk khwa hi Burma sumdong ho wanga din chawani an ti po hi adik mel hle melbuka chuan Burma sumdong te bungrua khar chhon tuma champhai lama tanga chang an tam le a chungzinga chuan mi pa ain meichhia an tam zok bok heng meichhia te hi a then chu voini voithum lo thloi to te an ni a then khat chu thloi moti mai tur pomlai nei si te an nom bok ni in an soi chungzinga chuan chung ko in tun nun na na mang rin om le za om tak tak an om bok an ti mel tha tak tak an om nual bok hetianga bungro khar chhonga lep ne zuar le te hi commission anin timaya bungro lo thlen ngakin melbuka le kha an deng tlut thin heng ho ang boka Burma sumdong lo thlen ngak hlel tu te zinga hian ram hnuai u nau ti an tel ve a an ni hian chi an lo khon ve thin chopwar el ewa an ei hnuwa dinga te chu an tlan le ta zela kalkong chu a then la ya chuan traklen theina tur khophia la zawani a a then la ya thong chuan jiptan po atlak lo om thei hia la zim ti ani lei pakhat phei chu amoi hle a jip dol lo oma moi ani he kong hi Mizoram adil ming thang ber Burma rama om si ri dil kong ani a kong poi mo takani kong la om de ulaya an tlan lai te po chuan dinga chuan aril ru in zwali a sherenga a thian te ti po a she chang meu thin lo chundar som pani a chia chiao luyan thlenga tui lo tlem hle a ke adai po in ngal rek chen le ka thuk dai angai chawang chiao lui ral chu chin state lo ni to awangin sana po India nen chuan in anglova Burma Standard Time chu India Standard Time a in darkar khatina ma a Burma le India Standard Time in kar chi a Bangladesh Standard Time hi atla ve thungani India Standard Time chu India mar chakkila omte tan chuan tle mina dikhlel deuh ti chu chiao luyen kan do na piang hian dinga chuan a she chuak thin dinga te chuan an motor chu ri thlenga kal turin an berem sa boka ri lampan chuan an tlan le ta a konga that vak lo awangin driver ho chuan ri thlen chu an chak vak lo thin ani chu baka Burma sipai laka film khuranga ya an motor chu sipai lan theilo na la ya hona ngai thin Burma sipai ton fu chang chuan cigarette te hi theila chu chuan na satakin thua soi the ani ti dinga chuan a she hle to ani chiao le ri in kar kong that vak lo chan pakhat chu Burma in kong siam na tur suma nei lo baka chiao lui thleng motor kong nei chu adu vak lawa le lama chuan ri khodar mi te chuan sumdong ho bungro phurin in hlona an mu pha de ureng boka an hlo po a tha hle ri a chuan falam lama kir le tur jip pani alo om hlawa hetiang hian Mizoram le Burma in kara sumdong te bungra phura in ban lek tur motor hi a om chok reng ani dinga te chuan motor pakhat chu an berema an chuan na masa motor chu champhai lama akir le a an ni po chuan an bungrua te an rem fel hnu chuan kalan in pei to a tlaidar ni alo hnai to a sumdong tan chuan hun hi aren om du bi ka dinga te chuan falam chu zana lu mai an du awangin nan tlai chhuale ta ngala heti hun lai hian Burma sarkar chuan fensidil damdoi chu an la howak lova sipai te po anin thla da phiana
check po anin check ngai lo dinga te chu an tlan chak hle a tlai dar nga a police omna tuibual an thlenga police check gate a driver a chuk vata koltong in driver chuan duty chu avabia a api le a falam panin an tlan le ta zar zara khusom kwa lai lo optu thangtin liana za haulal khwa tlang hun an thlen chuan zandariat velani to a zanzana falama cholam chop ai chuan ti in cher mun khwa akong kam order hotela chuan ordera artui kan nen falam kong chu chiao le ri in kar kong ne na khai khin rala chuan anuam hle to a motor lian tlan theina anina in black top ani lo thunga chuwang chuan a khu hle fura ero chuan a diak hle thin thung fura tak tak chuan kong chu a che thin boka thalaya motor ni khatkal na a te hian van doi tum chuan ni thum lai an kal thin zandar kwa vela chuan cher mun an chhuah sana tluang takatlan zelin falam chu dar som vela an thlenga dinga te chuan an thlen na thin hotela an bungrua te an vom luta anin singsak fil meu chuan atlai hle to ani himizan hian dinga hi amu hil theilok lova ahmazan kha chuan khovela ahmangai ber zwali bula omin ahlim em kha ani a himizani ro hi chuan falama a om dai thung si a zwali chu angai ema ma se chu amu thil theilo chan berani lo an thil phorte an lo man sak po chuti takin a hlau lo jeep driver te hian motor an khal thiam em ang bokin gate police le custom duty te an bethiam em a an tlang zung thei ani sumdong chen khat chuan haka a state people's council a an executive member te motor mangin bungrua te an phur thina state ho tu te an ni awangin duty ten an motor an check sak ngai lo hetia state ho tu te motora sarkar thil khap te an phur thin hi sarkar ho tu ten an shiat pui lo dinga chuan a shelem lo engpo ni se kong laka an buai chu dinga chuan a ring lo ani dinga ti mu hil theilo tu ber chu dongi ani ta han nulalal dong le ani chuan aril ruwa kap tlata khale chen nama lo ngai zong tu le ama poin an khwa a thlena pianga akom ber thin dongi chu dinga chuan mu achak ang renga a she hle boxi ani amangai ber zwali ril ru tur te angai to a dinga chuan ngai zong pahni nei chi ani ve lo ti a in sha a zwali chu athlang fel to a dongi chu amangai tak lo ti a in she to ma se ta han thleng che se dongi chuan engtin nge alo ti ang anarna thu alo shil fok mai don em ni ang muchungina in ngai to nawa champhai kongrual rem lo takani le ngatlan an ni boka motorina soi chaw bok nen zanlaya chuan amu hil bor to ani